chỉ vậy ule Tunlai thil theng tam em mai Pawngsual chung chang karon ta lang do na tun tuma hian hei Mizoram lama tuna case an chin fel zo tak le India ram mundanga mi case rapthlak tak mai karon soi do na voina case an chin fel dan le a shem nan pon chu hi kan chiar chuak ange voini somni thlasom pakat sang ni somni panga first track court kolisip judge R vanlal e na chuan atunu kum somi Pawngsual thin tu kum som sari mi vai reng te hremna apuang first track court hian Pawngsual tu hi ni som pariat thlasom pakat sang ni somni panga khan thiam lo alo chantir to a voin hian hremna apuang kum som chung jail tang tur le cheng sanga choi turin a hrem poisa hi apek theilo chuan kum khatdang atan bel ang vaireng te nu pakhat chuan jun ni som panga sang ni som ni pakhat khan vaireng te police station a FIR thelutin afanu kum som mi chu apuin kum sang ni som pasari le som pariat chung khan Pawngsual thin ni in atar lang hei hi vaireng te police chuan chui zui ngalin Pawngsual tua po hi an man zui ani Pawngsual tok ni a soi mei cheno pang hi doctorin a endik na me pat mei chiat na lam hoya khoi ching pen nge yani ti hriat ani thu buai ngai to tu kola si first track court judge chuan thu hre tu te thu soi le fin fe da sang atangin mei cheno pang hi Pawngsual nge yani ti fin fe ani putar kumsom sari mi ani to a heti hunla hian kumsom sari ala tling lo deuh mai theya chungina afternoon nge ama thi senzom pui nge mai Pawngsual ania arap thla khop maya tin kumsang ni som pasari le som pariat vela lo khoi to ani phechon heti hunla ya he nau pangi kumsom mi ani chuan tuna chuan kum puitling alula alo ni ve tran to don ania sang ni som ni pakhat jun thla a he case kal tran ania FIR thelu ania tison he kum sang ni som ni pakhat ni hi tum ni nga to pa kumli liam nuwa kumli nuwa tutluk na siam ania shem ani dona hetiang ang chi case Mizoram a hian atam khop maya tin he case ni mai lo apo chungkwa mani chungkwa in ti mol pho theina ani baka in shem theina mol pho le zel dan chungkwa in ti ke darna thilte ani thina wang hian chungkwa bi ka ngat pheichon mitam ber hian mitam tak hian case file ngam lowa in hrethiam tamai in ngaidam tamai te mitam tak an om ni in a hriat thin boka heng thili mang an thlak tak zetani tin atur tu te hi no pang kum tling lo te an ni du chok le ngal boka khotlanga paza kai tak te tin ko rana kan mitang kai tak te po hetiang lama in nam noi an lo om le thin te hian ril ru atina tin kum upat to lama hetiang ang ti du na ril ru pu kan tam lu tu khi eng wang nge ni anga eng tianga thleng fo mai nge ni ti te po hian ngai to na ti thui khop mai tin hemi chungchang a hian hremna ani na anga in pek mai tuna vaireng telama thil thleng hremna ni anga nin pe mai ang chi hi an en ton tlak zok lein ka sia shem lowa kanin chu hian mitam tak kan ti huang taw kanin ngaidam le mai thina lom ti ril ruput na wang hian mitam tak hian sual hi an ti ngam pat pha ni te po hian a hriat ani tin mitam takina kan ril ruwa om thin Pawngsual tok tu te Pawngsual tok ate hriat lo te hi ni thin lawa heng a hian khotlang ina a thalai ang te po kanin zirtina satanga ya lo mu sidlet a Pawngsual tok to mu sidlet dai mai atur tu zo ka kan thin hrik dei ang chi hi a om le thin trong kama te po heng hi hriat ani le thina heng te po hi zia lo ani poi tak zeta mi in an du reng wang ni loin to sual lan to ka mi sual ku tan tuara atur tu zok te nat na kan lo wo bel cha hi chu soi satlia mai ni lo hian a tak taka hian kan lan tir apoi mo khop mai heng wang te po hi ni mi in tlang thang lova shem nap pingam lova poi khoi tu te an chua an ngai dam fo angai na chan te po hi ani ve pakhatani isuanin hei vairam lama thil rap thlak deuh mai Pawngsual chungchanga athleng boka Uttar Pradesh buran sa mura mei che pakhat kumsom ni pariat mi chu misual ruarin rubawin damdoin an hrai ruya tin voi tam tak an Pawngsual ron boka chu thila chuan police ne na complaint the lutin
police officer pahnih sub inspector pahnih te chuan lo Pawngsual zui ve le in he ama Pawngsual tu te an man chuana tan hian cheng singa angai ti in poisa an lak sak bawk ani heng police officer pahnih te hi suspend ngal an ni karma salam khan mei che pakhat chuan IGRS portal mangin senior officer nena khurja area police officer te nena chui te omdan chui zui turin aron tia he thil chungchang hi Pawngsual ron chungchang case ania bulan sa senior SP Dinesh Kumar nena tanga thudon danin he mei che hian atir chuan police station police te nena gang rape awangin mi pali laka complain a theluta heng zinga mi pakhat hi chu man ani ngal nge nge ni he mei che soidan chuan nikum November thla khan mi pali ten an mana an kidnapa drugsin an trai ruya ni somli pariat zet an trenga aligar le mun sang sang ate an shoi kwal thina ni voi tam tak an Pawngsuala ama man tu te nena anin hmel hriat dan chu an zinga pakhat nen hian Instagram lama anin betrina ti chuan midang te po anonin rol ve ta ni tiin asoi ti chuan hemi te hnen atang hian engtin tin emoni atlan chuak thei hlau maya ti chuan police te hnen a report ngalin sub inspector pakhat chuan he thil hi ron chui zuin anin lama te ron kal thinin aron boi puya ani hian he police hian voi tam tak a Pawngsual thin ani ti chuan sub inspector pakhat tho hian he mi te chui zuin atan hian cheng singa anwamo ti soin cheng singa alo chu sak bawk ani ti chuan he mei cha soi zel dan chuan a pasal po police station a kolin an demand te an ti hlo tlinglo ani chuan case siam sakate an lavau ta zui bawk ani atira chuan he a FIR hi an register du lowa hun rei tak chung an ti khotlaya heti chung hian mi pahnih bike ron kal thin te chuan voi tam tak anon ti buai thin ani tin ama rubo tu le Pawngsual tu zinga apu te zinga mi hian an chung ko hi ngoi turin voi tam an lo vau thin ani om bawk ani an district senior SP soidan chuan he investigation a hian atir bera gang rape case a hian mi pakhat man ania he hi Instagram lama abiak po thin ania abak midang teman an lani lo thu asoi ni he pa ba ka midang nia asoi te hi call record atang te in finfia ania a hmun anom na hmun nia asoi hmuna te zon ania call record le thil dang dang atang te point evidence mu ani lawa tuna an mi man pa ero hi chu jela da lu to ani ale hempo ni sela hengting he case he kal zel don ti te po ngai tu ana ati thui ang reng khop mai he mei che hian dot asoi nge ni thudik asoi nge ti po share shan hlei thei lo ale nia amaro chu he thil hi Tunlai India ram puma alar hle ni India ram hi Pawngsual tam em na ram ania report nu nung bera an taran dan chuan nitin voi somriat paruk Pawngsual case report lut anga ngai ani kan soita kang khan mi tam takhian Pawngsual hi Pawngsual case register lo hi tam takanom ti kha retel bokila Pawngsual case register ringot po nitin update nu nung bera chuan somriat paruk om anga ngai ania om zia chu India rama hian dar kar tin mi pathum le achan ve ti mai tiang mi pathum chuang Pawngsual anga ngai ani tun nuwa hian enge kan din mun niang ka shelawa amaro chu Pawngsual tam zia le tourist hote laka chet moilo tak tak te atam zia te po kan mu thewin karing arap thla khop mai mak tak mai chu heti tak maya Pawngsual case tam si hi record nu nung bera alandana chuan heng Pawngsual tu te ti mai tiang Pawngsual pu te conviction rate hi 22.7% chawani 78% deuh thoin thiaman changti na ni Pawngsual tu pu ten chu tiang chu kan ramdin munani Pawngsual atama anasa matin kan danin Pawngsual anga angai theite no pangkum tlinglo kan ti te tin meichia moi lo to ka khoi ti te thil chi sang sang atam maya meichia te choi kan na tur ti ang chi te ti tam maya Mizoram lama phei kan ngai theilo lek lek zok ni na langa amaro chu hei hi kan mamo zok tak ni na hriat Mizoram po hian tiang hi conviction rate ania an shem na rate che maya tin an shem te po hi du angin an shem na tok lo ani hi ti tur tam tak om bok ani he hian
kong tam taka mi tam takte ati huang tau te po ani theye ai nga po chu ni sela vai ho om dan le khosak phung ve la tang khu chuan Pawngsual hi chu tam lo thei ani lawa conviction rate helutuk ero chuan ril ru ati buai dewani ti Mizoram lama po hian hetiang ang chi hi kan nga em em a big takin kholai le ti vel ai ma chuan ma ni mer hriat sa te le chung kwa le hetiang neu ne watanga thil thleng hi atam em maya pulbera chuan reporta case in siam saka ani na anga thil kalpui ngam hi anin zirtir war deuh te po atu hle mai tin Pawngsual tok tu te van duaina tok tu te kan en dan konga kan thlir dan konga ril ro thar kan put te po apoi mo hle mai